Pu Rochhara khawl en kan kawm leh ta e. Tun tum chu Khawhlui tlanga savawm a tawn mang an thlak tak tak mai chanchin te kan ngaithla leh thei dawn e. Ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Khami Khawhlui tlanga i savawm tawn mang an thlak tak mai chanchin kha min rawn hrilh chho leh dawn a mi le? Nia, marawh chu ka kap thlu lei lo a maw? Aw aw. Ka kap chiang hman bik lo a, kan ram chhuak tho hi kan nia maw? Zip kan kal a, khitah khawhlui lamah bawk khan a nia maw? Khawhlui lam deuh vekah hian ka kap a savawm hi leh a sa dang hrim hrim a pawi khawhlui kan khawhlui bawr bul vel ah khian ka van nei thei ang reng a maw sa hrim hrim hi. Chuan chumi tum chuan kan nghal rual bei a nia maw? A beidawng haw chho hi kawng tum hlui hi ka zawh chho a, ka ka chhuak chho tep tawh tih ah hian a lo ri a, kan hawi kha chu a rawn inhro hum hum a, rawn keimah lam zawng khan a rawn tlan thla chak ka chak lawk atang hian ka bag deuh zawt zawt a, hlam hnih vel hi chu ka lo bag sawn hman a ni. A tira ka awmna zawn takah hian a rawn tlan kha a rawn tum thla a rawn hro hian. Chu phei chu darah pawh silai kha ka chawi chho hman lo a maw? Ka hum ka hawlh puak a ni ber ang chu amah min rawn hnaihchilh lutuk avang khan. Tiang chuan kan ti a, amaherawhchu chungah pawh chuan ka van nei khawp a. Keimah mi rawn ti zui lo khan amah a sa kha in sa seng lawi a maw? Ehe, ka van nei ve. Keimah pawh chak deuh khan ka chho nghal nal nal a maw? Aw aw. Kah hmun pawh kha ka en zui em em duh lem lo ka inthiar fihlim san nghal vang vang a leh ka kah fuh kha ka ring lutuk lo a han hmanhmawh lutuk kha tiang ang ah kha chuan luang hung bul hi ania luang hung bul zawn tak ka din na kha chu a rawn hai lo khawp mai chhak atang khan a tlan thla kha tia sawi ai hian thil hi a hmunah hian a thleng rang khawp a tia kan han sawi a kar tla tur anga kan ngaih ang ah hian a hmuna han tawn hian a kar hi tla meuh lo ang tluk hi ni mai a maw tiang vel chu ni deuh mai han tawn han tih ah hian chu lo vawi khat chu ka silai hi ka kah nawnna tura tlawlh a a vawm mal tho hi ania maw a mu a chhun mu lai hi ka hmu a kawr te chungah hian maw chu chu ka han kap a a bawk hi sa bawk lai kah hi duh ang tawka kah hi a har hrim hrim mai a. Thingkung englo deuh ah hian a ni sia hnawk deuh ah hian ka han kap a rawn tla thla a, silai mu kha ka thlak a khatia rawn ti thla rawn tlan thla kha lo kah leh nghal kha ka tum a, keimah awmna lam kha rawn chhuk thlak na a ni sia kawr te bul maiah khan ka awm a sia maw? Chu chu ka silai kha tlawlh a, keimah lam kha chu silai tlawlh kha khatia rawn tlan chung amah kha hup dum dum a maw? Silai tlawlh ri kha chu a hre rang khawp mai ka awmna kha maw? Chu chu a rawn tlan tlang a chuan a rawn tlan tlang kha ka lo ka lo chhut nawn tir a silai kha ka lo hmet nawn leh a khan a puak ta maw? Hawlh chu pawh chu hawlh deuh thuak hian a ni ka lo kah nawn na chu. Hlauh awm duh dawn ve. He tha chu khur ve deuh thei. Nia, sahrang ang chi te phei chuanin Kan hneh lo tur tih kha chiang sa in tih huai vak lo hi fel ber mai. Umm a lian a len pawh kha a lian ve tho sum sarih vel hi nia maw? E khai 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 chung te phei chuan an min an bawh se la a. A ding an din kha chuan kei ai main a sang a ni. Aw aw a ni a loh theih lo ang ke pahnih khan ding ta se la maw? Aw. Kha hlauh awm viau ang a ni le maw? Umm. I i saka ah hianin pasal tha te chu han chet chhiat deuh te han chet that deuh te an ni a, tin hrehawm deuh te leh a nuam ve deuh te pawh awm ngei ang a. Aw. I sa kah tawh a hlauh ber i tawn i nei em? Kha ka hlau ber tih ang tur chi i nei em? Savawm ka kahna chin a ka sawi i kartu tang kha. Khami tum kha ka hlauh ang reng nasat zual chu ni lawng maw aw ka tia silai hmun tang zui bawk si leh hmun rem ni si lo ah kha chuan keimah kha ka thih ngei kha ka inring deuh a maw? Kha chuan tlanna dang awm tawh chuang lo avanga tura pakhat tal chu min beih chuanin thih chilh ve tum a ngai anih hi ka tia keimah kha ka inti pah khaw kha kha aniang thlan hian thlan a tla hei thlan tla satliah hi chu a awm a thlan hi hmai vel heng vel bek vel a dir zung zung mai a ni. Lo theih lo ang. Ani khalaiah khan Enge nuam i tih leh ber thung si awm em? Eh, awm ve tho mai hei sa ram kal mi nih chuan hah lutuk lo a han van neih ang te maw? Kal hei vah vah vak a van neih ih tlawm ngaih tiang deuh a han vah vak a han van neih te pawh lawmawm lutuk tho a vah vak loh. A kal hlat vak si lo a, sahan van neih te hi chu a lawmawm khawp mai a. Van nei ang reng thin a, ka lui kal pah pawh hian lui kal si hian awr aw vawi khat vawi hnih vawi thum vel lai chu ka van nei ang a, chak ai chak ai chhit tiang pah hian maw? E e e nih chu nih chu. Chuanin chumi hi van neihna chu eng sa nge ni ta? Vawi khat hi chu sakhi a nia maw? Chuan a vawi hnihnaah hi chuan saza hi pahnih ka kap a maw? Tlaiah khua ka nghah thim pahin pakhat ka kap a, ka kap thlua ka chhawl thin a tichuan chak ai ka en thla a, thlang deuh hlek ka chhuk kha Kawr kamah hian a lo awm leh ka kap leh maw? E khai va nuam duh dawn hi. A lawmawm khawp mai chak ai hawn bawk, sa kap bawk te chu maw? A vanneihna hlir a ni ringawt alawm. Nia, ka vannei ang reng thin a, Pathian malsawmna hi ka dawng phian a, ramsa ah hian ka vannei ang reng. Sanghal hi tum hnih, tum thum. Ang vel hi chu vawi khatah pahnih han kah te hi ka nei ve maw? Aw. Che chhiatna intihna chinah insawi zawk kha chu tum khat hi kan che fuh lo ang ringa nuihzat thlak ang reng khawp a. Nga chu chu sawi teng. A hma deuh hian an thianpa BC nen hian kan inzui tam ang reng a maw? Kan kal a, sanghal hi ka kap a kan lawm khawp mai a, kan han inchibai mawlh mawlh a maw? Chuan a hnu deuhah kan ram chhuak leh a, Sathar ram kan ti mai a, tah khian ka han kal a, hlai rah tlak lai hi nia, ruah te pawh kha sur deuhin ka hria hma lawk khan maw? Chuan Ih kan pel tum ram hlai hmun deuh kan thlen hma lawk a bul lawk a kan awm lai hian ngal rual khan rawn ngek ta that that mai kan piah lawk ah khan chuanin hei eng dang mah in be lo khan kan han in en a kan han in nuih var var a kan han in chibai ngawt a a enga ma hma khan thu dang thu dang sawi miah lo khan kan han in chibai a chuan. Ah nangin va pel zawk te i thiam deuh zawk ang a tia. Ka va pel dawn a ka va lut ta chhum kha a zing deuh mup mup a maw? Chuan nghal sanghal a pa hian a rawn fin bawk sia kha kha an ngek deuh nak pakhat kha a nia maw? Chu chu a rawn ti darh deuh a ni a sa kha. Man chhum kha a zing nasa ang reng a, thil kha hmuh thui theih vak lo va, chhum zingah khan lehlam ka hawi lai khanin chhum zing tlem a an kiang deuh a, an hmuh thui theih deuh han ka piah lawkah khan sum li vel lek hi a lo awm a, min kan inher rem kha chuan a tlan ta daih sia, a dang zawng kha hmuh tur awm tawh chuang bawk si lo khan ni sia chu chu Kan han inchibai sual kha a ni deuh ber mai. Hlawhtling ngei kha kan inrin avanga inchibai kha kan nia maw kha tiang ang ngal rual bul lawk a rawn ngek te kha chu. Chibai sual der mai a. Chu lo leh ah chuan thil ka sanghal kah hmasak ber hian ka ka pa nen hian kan kal a kan lo neih na ah an hnah ka lo lang a sakhi chan dawn leh ka lo kal ve nge tih a inrin ni zing a na maw nia maw chu chu ah thil kha a la hriat loh thlak ang reng ve tho mai a sanghal beng kha ka hlep a beng hmawr hi a chhan chu sanghal ka kap ka tih kha chuanin a lian ang reng bawk sia a sum a a pum a kha maw pa te ka chhungte khan an awih loh ka hlau a beng hmawr hi ka hlep a maw chuan ka pa kha thla mah lo awm a e eng e kai nei em a ti ni e ka kap ve hlauh mai sanghal ka ti sanghal maw a ti chuan a awih vak lo khan ka hria maw a hei I a beng hmawr pawh ka rawn hawn alawm, hei a beng ka hlep a, i awi loh takin ka ti ka ti a maw? Ka pa nuih kha a za khawp a maw? A beng hmawr han leh kher kha an lo awi loh kha a la awm ve kha ka ti, a sangha la kha a lian ang reng a maw? Nge ni i rin a tia, a lian khawp mai. I keimah pawh hian ka pawt kang hlei thei lo ka ti a maw? Chu chu sum sarih zet zawt hi chu ni. E khai. Ngal rul kan tih ang hi a nia maw? E sanghal kah hmasak ber chutiang kah te chu. Umm a lawmawm ve khawp mai. A lawmawm khawp ang tin i pa te tan pawh khanin a sanghal bing khan hlep ngai lo tihna a mi? A hleh ngai loh pawh ka hre chuang lo a, keimahna kan hlehna chhan chu chu awih loh anga kha ka nia maw? Kha ka kap an tih kha chuan an awih loh kha ka ring a, sa sa kha chu ti lutukin kan la kap lem lo a maw? Ka kah tirh lampang kha a ni sia. A rem rem te pawh hre khawp zawk a lo tawh. Tum khat chu sanghal kan sawi lai khan kan sawi lo lawng a, lo vat a kan riah tho hian a nia maw? Pa nen kan pa fa nen ka putea te pa fa nen kan riak a, kan hnathawk chau bawk si kha ka pa leh kan nau pakhat khan an sa ei chak thu khan sa buai hian han buai ngar ngar ila tih khan sam an sam mai a. Ngal rual thawm kha ka hre ta tlai a tawi zawngin kan sawi deuh pur pur ang a, ka ti bo a maw ka sak a. A nuih zat thlak ang reng khawp a maw. Tlai lamah hian a nia tah pawh chuan ka kap a, a nu hur zui a pa dawih zawk khi ka kap a maw. Chu chu ka kap thlu a. Pahnih ka kap a chumi tum chuan a a pui hi ka kap bawk a, khami ni vang khan rawn chhuk thla ula a englo hi kan ti dawn miang ka ti ka kah thluk tawh kha ka chhawl thin a maw chuan ka kawr kha ka zar a haw chhoh phawt ka tum avang khan ka kawr zar khan rawn thlen hma lawk ral a an rawn kuk khanin Ka zu la a, a sanghal ruang bula kawr ka kawr pakhat kha ka phelh a, ka zar a maw? Ka zu la chhak lawkah hang ka thu a, ka awmna lam an hre chiang lo, ka va hruai, kan let phei leh kha ka lo nghahna ka lo thutna ah khan ka thu na kha chuan ka hruai chhuak phei tho a maw? Khawiah nge i sanghal kah chu an han ti a, khulaiah khuan ka ti a, ni khua kha a thim zui ta maw? Aw aw. Kan hmu zo ta lo a sa a sa ruanga kha ka han zawng thin. Hela nachin in rawn thlen hma lawk pawh khan laiah hian ka awm a, hei khawi bel te englo khawi van rial vel te pawn a san bawm a an viri pawh ka la hre reng thlang lawk mai hi ni ka ti si. An ngaih kha tha ta lo maw? A phei chuan I kap ngei maw? A ti a, kap e. U, a tel te pawh ka hlep a, tah hian ka kawr pawh ka zar a, in rawn kal leh avangin ka ti ka zuk la leh alawm hei ka ha leh alawm ka ti sia. Kan zawng tluk tluk a kan hmu zo reng reng lo mai zanah khan maw? Chu, keimah kha min ringhlel ti tih tawh zawk a maw? Keimah. Ka dam tha lo em mawni ang aw tih te khan ngaihtuah a ni. Ka nau phei chuan kan nau phei kha chu tlem hian a la naupang deuh a maw? Ka pute fapa phei chuan a rilru te te khan a lasi duh lai te hi a kap anga an hruai bo sak leh daih ni ang a ka ti rilru hman alawm a tia tukah khan maw? Aw aw. Chuan kan haw chhoh sana chu kan riah buk kha hla deuh bawk nen khan kan zawng rei sia kan hmu zo si lo a maw? Chuan kan haw chho a, a tuk zinga kan zu kal chu ka thlang lawk a bulah khan kan kal kan kal tho a kan lo hmu lo mai mai kha nia haw deuh ah khan a lo awm tho sia tuk a. An tan chuan rilhlelh rum lu pawh awl ve riau a dam tha lo ngei emaw tih te pawh kha maw? Sakah han tih bo chu buaithlak tak a ni. Nia, a nuihzat thlak ang zawng deuh te pawh hian keimah kah chiah ni loh ah te pawh hian tawn te chu kan nei a maw? Eng aw chu chu sawi chho leh ang. Sanghal lampang bawk hi nia maw? A kah ngawr ngawr ringawt hi chu nge hei film han en te pawn fakna ang reng te pawh hi a awm thin hi. A nuih theihna ang zawng te pawh hi han tih hi a tha alawm tawh. Ni e, ni e, aw aw. Kan riaka ram chhuak ho hian kan pa te ho i Pu Ruat te te ho rual an ning chu patling pasal tha ho hnung zui hian kan riak a maw? Kan u te ho te BC a te pawh khan tel a maw? Kan riak mial mai hmun hluiah khan kan riak a, kan u tho a nia a kaptu hi a mawi lo turah ngai lo ila haw lem lo turah ngai ila chu chu a hma khan kan kap tho a maw a sanghal hrim a chu amah kha khami tum khan a mak khawp a chu kan u chu kan sawi hma sa lawk anga englo a ka sawi mai sanghal nen khan an intawng thei em em mai a maw silai a king lam pawh ni chuang lo khan keipawn chhunah a sanghal hmuh sa ka va kap alawm a rual maw a thlam chung chhiat khan a hmu a, a hma pawn amah pawh chuan a kap tho a maw? Aw aw. A chhuah kha chuan an thawm a hriat loh pawn a hmu ngei ngei a ni ringawt mai ni silai tel lo a a kal pawn. A va mak a ni. Kha kha maw? Chuan a piah ah hian chu chhunah hian ka va kap a maw? Aw aw. Mai lam chu a chhuak tawh lo ange ka ti a maw? Chu chu sanghal tawng thei deuh kan u chu. a chhuak ve ta silai king khan silai king thang lutuk hi chu ram vak pangngai tak hi chu ni lo a maw chu chuanin ah kan kah ka va kahna aia hnai a ram kan riahna lam hnaiah khan a va tawng a ni kawng bulah hian chul bulah hian chu a pui lian pui mai hi a hmu a. Chu chu kah a tum a maw? Aw aw. Chu chu a rual khatia awm kha. Chu chu an kap ta a rawn haw ta tlai lam a nia. Inrinni tlai a ni tawh chu zan a haw tum kha kan nia maw? Aw aw. Kha kha sa kha a rawn hliam ta sia a rawn thawl sin nghal lo avang khan. Chu chu a tukah Sunday kha cham kha kan ngai ta. Chu kan riahpui te kan pa te ho pathum lai phei kha chuanin ka u te nen khan an mutbu kha an lo thawn haw tawh maw? Haw kan tum avang khan ni phei chu zanah khanin an puan thuah pakhat vel theuh kha kan theh chhuah a, chu chu an sin nawk nawk a kan han mu ta zingah. A i hoin va chhui mai teh u an ti a, pali panga aw panga kan va kal a maw? Khanin kan u chuan a ro te kah kha chu a tiat ngei ang, ai pawn a lian mai thei ni tih e pui lian lo ni se kan tia kan phur khawp mai kan phei ta. Tichuan panga kan nih chu phei chu. Kan va en ta kah hmun vel kha. Tichuan a thi kha a awm ve zal mai a, kan han chhui thla zel kha kan u Hruaia hianin a khu khu ta khu a ti a, kan hmu mai lo ka zu zawng deuh a. Khawi maw kan ti kha khu ta khu a tia kan zu chhuk thla a hmunah khan kha kha a mak khawp a maw? Hemi ah center fresh bur tia vel kha a lo tlu ta ngat mai a. Va mak vi. Chuanin a a kap tupa kha a sir deuh vel te kha rawn dap ila a hnu hnu hma hi sa rual an nia fimkhur deuhin an hnu hma hi en teng kan ti a maw a sa hliam en a khan kha kha midang kha chu kan dak thla thap tawh mai a kan u te ho kha an lo nui deuh tawh a tah chuan a kap tupa kan u kha a rawn dak thla ta an rawn hmu a sa kha kha chu ka ka ni lo re re kha a rawn ti ta si a kap tupa khan a saruang kan hlawm a kha center fresh bur tia awr tak tak bur la rang rik rek a chawn puar tia maw awr kha a ni mai maw a let ve ngai mai si a a hlawmtu kha ka nia kei ka kei kha chu ka in ka la nui lem lo a marawh chu kan u khanin a kha chu ka ka ni lo an ti kha an thian dang te kha Nuih khan insum thei ta tlat lo mai a. Chu kan chhui tirh dawn khanin a puitling thawkhat chhui khan kan va chhui kha nia maw? Bur taka kal phei kha kan nia. Ka u min chhangtu chiah kha ni hi fiamthu duh ve ang reng tak hi nia. Phawk ang reng deuh hi ni hi. Thil kha ti mak ang reng khawp a ni ka u khan maw? A kap tupa pawh chu kan u tho a nia, mi hrang a ni lem lo a maw? Khami bulah khan a u biak vawi khat chu in sah huk teh ang law lawi na kha ti ta. A hu ho khanin ka han nui ta ham ham a maw? A hmun a han awm kha chuanin rinai chuanin nuih han nuih loh theih kha a ni lo a, amaherawhchu a mak ang reng khawp mai a chu a puitling kap kha nia a mu sep vel hian a lo vawm em maw ni ang aw tih te hi chu kan ngaihtuah hnuah hian maw amah hmalrual tam tham khan nia sawmthum rual chho dawn khan nia hnu hma kha hriat hi har a maw? Te chu a nia tichuan buk lamah te khan an lo hawn phei a kan pa te ho kan pasal tha deuh ho a pa tlema a kum u deuh ho kha bukah khan an lo awm maw? Chuan a sawi te pawh an lo sawi sak deuh aniang a sanghala chu a thi tawh kha maw? Aw, ar awt ah hian a lu te khan lo dah a, an lo tah sak thlap a maw? A ti, an amah kha chu a pangngai kap kha in sawi bawk che tiraw? Umm, chu chu lawm. Han nuih loh kha a harh em em na chu a kap tu pa in a tlu a sak ah tluk tho bulah khan a kha chu ka ka ni lo re re kha ti tlat mai bawk sia. Han nuih loh chi khan lo a sat lu a kha chu a la rang rik rek a no te tak tak hi la ni. Umm ama aw in nuih sah huk mai ka tih chuan nui ve tho em. Umm nui nui e a nui lo te ni le. Khatia tih loh kha chuanin nuih za tho si khatia awm kha a hrehawm kha lo tia kan ka u khan maw? Aw thiam khawp alawm. Lo lo a tih ai kha chuan a kap tupa phalna han nuih huk kha a nuam ta lo. A tih dan dan te pawh thiam hle mai u chu a. Sa Voi khat voi khat chu in sah huk mai u ti. Voi khat chu in sah huk lo lo te ang kha. Ka nui ho ta ham ham a maw? Nè boruak pawh ti zalen dawn a maw? Umm nia, khami ni lo kha chuan boruak kha zalen lo ang reng khawp a maw? Nui hreh bawk si, nui za bawk si awm reng kha hrehawm reng a. Hrehawm ve e. A mak khawp, a kap tupa chu a sanghal nen khan an inzawl a ni ber e. Chumi tum pawh chuan midang an haw vek a, kan haw phei kha kan lo inring tawh lo a, chumi a kahna bul lawkah chuan kawng bul lawkah hian an lo awm leh a, sanghal kha pathum vel hi pikah hian a mak khawp kha mi tum khan. Sanghal nen khan an intawng thei em em mai ni. Amah hrim hrim khanin midangte nen an chhuah loh pawn sanghal chu kap thei viau ni maw? A kah lam tak chu chutiang anga kap viau pawh ni chung lo maw? Tawng thei hrim hrim ang chi. An thawm ang chi te kha lo ngaithla ulan ngek te han tih hian a hre thei em em mai ni. A kha a sanghal nen khan maw? A inzawl a nih chu. Chu kei pawn a hmuh sa. Khani khutah thlam a zu thiat a kawr te bulah hian a rawn hual chho hnai a, min rawn phone a kan va kal a ka va kap alawm. A hmuh sa maw? Aw aw. A tha hle chu. Pa tha deuh mai hi nia amah hi maw? A nih chu. Chung te chu han nuih zat thlak deuh thenkhat te chu nia maw? A nih i sazuk lampang kha kha kan la sawi lo a, sazuk lampang te pawh han kai chho chak awm riau mai. Nia, sazuk hi ka kap tam lem lo a leh keimahni khaw ramah hian a pangai lutuk hetia awm nghet lutuk hian ni lo a maw? Mi kan khaw thenawm rama mi an beih nasat a tia rawn tlan chhe biru zawk an tih ang te a nih loh hi chuan Sazuk hi ka kap vak lo a, pathum nge mawni pali leh ka kap. Hei, kap tam lo hi chu kah teuh tho chu. Kah hi a har khawp mai. Le mi khua hei ram vak khaw dang ina an tih ang hian kan khua hrim hrim ram kal ve hian kan bei na lo hrim hrim a sa hrim hrim in mah atangin maw tlai tlai leh zing amaw vela han kal ve zawk hi ni mai maw. Aw a nih sazuk chu engtin nge kah dan chanchin te pawh kha. Vawi khat Pakhat ka kah hi chu a ui bauh din a nia ka kah maw? Aw aw. Thungin a marawh chu i ka pate hian ui a nei a maw? Ui pahnih hi khaw bulah a nia ka kah. Ehe. Chu chu ka a rawn zing karah hian a bo a, ka nu hi a tho a, kan thenawm pa ui a bo a bo mai laiah sawn san bo a ni ang tho teh min rawn ti a, ka va tho a, khawbul Presbyterian biakin hnung lawk hi ni mai hian ka hriat bohna kha. Tichuan kikawr bul nen, kawr ban bul nen Chapal nen khanin ka thawk chhuak mai thil dang king lo khan ka lai mai a ni a ka hriat avang khan maw? Mahse a lo ni si lova sawtah an um kai kan khaw ral deuhah hian a hlat phei chu hla viau lova thla chip lai a nia dai te kha a tla hnem khawp a hmanhmawh deuh hian ka tlan thla a ka um chho pui ta maw? Hnungah khan ka tlan chho a khitah chapal kha bun reng thei a ni si lo va, ka banah hian ka thun chho a ka kut atang hian ka chapal kha maw? Lawng khan ka chho a ram hnuaiah khan luh kha a ngai ta sia, kal kha ka ke ṭam duh khawp mai. Ka kah hmasak chu an lo bauh. Ding ta hnawkah hian maw luang bawn deuh karah hian ka han kap a, a rawn tlan thla puat a khaw lam hawi zawng hian thlang deuhah khan a zut lu a thi zui mai a maw? E e va van nei ve. Chu chu nge thawh hlimah ka kap a nih ber chu. Mai pawh phih hman lovin. Aw chuan ka haw a. Chutah bawk chuan ka pan a lo awi lo leh pek a maw? A hmain sanghal ka kap thlu lo a, vawi thum lai hi a ngai hlir kha ka kap a kan man lo a maw? Chu chu leh a hnai lutuk a, khalaia sazuk a awm kha ring lo va, Sazuk ka kap ngawn mai ka ti, chaw ka nih lai Sazuk a ni lovang a ti tlat a, maw ka ti, a ni na ni lovang a ti ka nun a, mina Sazuk ti na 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 nanga pawh enge a ni lovang i tih tlat a kap tu pawh i ni si lova a ti a, a hnai em a awm ka ring hleinem kha a ti a maw tichuan kan va phur a, kan chhungte ho nen. Chu chu a ni deuh mai sazuk hi nge han ka han beih ropui lutuk hi ka nei lo a, ka hi chu ka pel fo maw ka tawng thei lutuk lo a, chu lo chu a patuai ve deuh lek lek pakhat hi ka kap a, khitah khawhlui lamah hian kan hual a tah pawh chuan min tih der thung a maw Pu Ruat te te khan. Aw. In tih der hi kan ching thin a. Ew. Hei thian ang deuh a han inkawm a hei sahan van nei a a hnu han inchhui tir vak te a thi tawh te tiang vel mai mai te hi kan ching a maw chhaih hi. Mi tum pawn ka kap a ruah sur ah hian ania Rawn chhui thla teh u an tia ui an bauh tawp bawk si a lo kap zui bawk si lo silai ri awm bawk si lo kha in lo hmu em ka tia hmu lo reh reh a tia uluk lutukin ka chhui thla awmna bul thlengin an ni an channa bulah khan a lo tlu thla reng kha min chhui thlak tir a min rawn phone a maw. An hrilh duh si lo che ni maw? Aw uluk deuhin rawn chhui thla rawh a hnui rawn hlo ange a tia a ruang bulah khan Zian an lo zuan lo chawl a maw? Aw. Umm chu chu a nia. Pakhat hi a a ki te chu zumpui chu la ni lem lo. Tiang hi ka kap bawk a maw? Aw aw. Khawnah khian a nia. Kha kha chu ka van nei leh zual ang reng khawp tlaiah ka kap a. Hawi khat hi chuan ka kah thluk tak chu zan rei 11 12 dawn a ning ka um a maw zanah. Khitah kan khaw englo lam sathar sathar ram leh dari sih kan ti mai chu mi tlaiah hian dari sih ah ka kap a ka han kap fuh lutuk lo a ni khan ka hmanhmawh deuh nen hian a khup bulah hian ka han kap a maw ka han kap ka kahna kha a hla ang reng a. A pel a pel thin hi ka nia, sa chang vak lo a pel thin hi ka nia maw? Ngaw thela hla deuh hlek a awm kha ka han kap a, a tlan chhiat tlau khan. Chu chu a tlu ta si lo a, ka chhui ta, aw tin ka um zel a, kan um phei kha piah lawk lawk ah hianin a ding a, A veh chak theih si lo khua ro sia maw? Aw aw. A hre duh a hre chak ang reng sia. Hian ih hul bek zau deuh mai hi a awm a Sathar ram kan tih ah khian a kem a kem zawkin tih la kem hnih vel lai ninga zana ka um zuina kha. Umm chutiang vel kan um kha bag ah khan ka va chhun a a ral deuh atang hian a kah theih thin si lo a pil zelah khi hian tlan ram chang lamah khan tlan chhuah liam kha tum niin ka hria ka tlan leh khalh a maw aw aw chuan kan tlan leh khalh kha a chak deuh englo a rawn chho tur kha thawm ka han nei a thing te kha ka han khawng rian na lutuk lo hian tikhan ama thawm ngai chang pah khan bag phul zawl bag fai lam pan khan a chhuk ve hret hret a khami pah zel khan ka tawlh thla zel a chuan a tlan chhuk a thla en lai hi ania full moon lai ni lo mawni khang kha le thla bial lai ni ang a a bul hnai deuh kan thleng thla bag chhung kan lut ve leh ah khan a rawn tlan dawk chhuak ta piah rala ding kha ka va kap leh kha a tlan liam zui a keimah awm loh na ah khan chuan ah hmun vel te ka en a a thi kha ka hmu a thi kha tha phian a mahse kan chhui thla kha thing hung thil hung hi ni maiin ka hria lo awm kha a zuan liam na khan a zuang siah kha thil kha su tura ka ngai kha a su der lo mai a hnu kha Ka bo tlat mai hnai te si ah khan. Umm engtin nge mawni awm a zuan dawn he thing hi han sut na awm bawk si lo. A chhak lawk ah hi tang hi chuan a zuang tih chu a hnu ah hian a hriat bawk si a ka ti. Thlang deuh te kha ka zu en thin ka hmu lo a ni. Thing hung eng lo ah khan a lo zuang kual khan e thing zu dek lo khan thing hrul deuh si hian hetiang a piah keima lam deuh si ang deuh zawng hian a lo zuang let kual kha a lo nia maw? Chu chu piah deuh lawkah kha chuan a lo tlu zui a maw? He a chhuina hau tak bawk a. A ni deuh mai le, kap chuang lo a han chhui ang chi te maw? Aw aw aw. Hi chu a awm a han tih tlan leh ang te, tiang deuh chu ni mai, sazuk hi kan nei mumal lo tlat a kan khu hian maw? Umm a ni chu chu. Ne, tun tum atan te chuan kan duh tawk phawt ila. Umm. Aw, awle. A remchah hun ah kan chhunzawm leng chu. Ni e.